Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Si Lian Sangpuia. Chief Minister Pu Lalduhawman Thenawm State Assam-a khuarel chhiatna vanga nuna chan leh ineh lo chan te a tawrhpui takzet thu a sawi. Nizan khan thingkah dai lirthei che sualah mi pahnih an thi a, mi pakhat na takin a hliam. Mizoram State Human Rights Commission chu Mizoram sorkar in din hnuah vawiin hian Chairperson tur leh member pahnih te lak luh an ni dawn. Prime Minister Narendra Modi chuan Ministry leh Department te chu thawhna tha tak siam tura a duh thu leh tum thuhmun neia thawk ho turin a chah. Chief Minister Pu Lalduhawman Thenawm State Assam-a khuarel chhiatna avanga nuna chan leh inneih lo chan te a tawrhpui tak zet thu a sawi. Pu Lalduhawma chuan social media kaltlangin Assam-a khuarel chhiatna avanga inneih lo chan leh nuna chan awm te a tawrhpui thu a sawi a. Hliam te chuan dam thuai theih nan duhsakna hlanin khuarel chhiatna avanga bo te chu hmuh leh thuai ni se a duh thu a sawi bawk. Pu Lalduhawma chuan Assam-in hun harsa tawh mek atanga talchhuah theih nan theihtawp chhuahpui a inhuam a ti a. Chhiatna thleng avanga Inneih lo chan leh nunna chan te a tawrhpui tak zet a ni, a ti. Kolasib All NGO Coordination Committee te leh sorkar aiawhte nimin khan Kolasib leh Bairabi inkar kawng dinhmun an en a. Tlawmngai pawlte chuan kawng chhe zual lai siam hna chu thawh ni se an duh thu an sawi. Tlawmngai pawlte chuan sorkar aiawhte chu mawhphurhna hlen tur leh mipui tana harsatna siam lo turin an ngen a. Kawng chhe zual lai chu siam thuai ni theih nan chak taka hma la turin an ngen a ni. Hetih lai hian Mizoram Tipper Association Joint Committee chuan thuchhuah siamin Mamit leh Kolasib District-a Mizoram mamawh lak luhna kawngpui chhia chu thla thar August ni sawm hma nge siam tha turin Mizoram sorkar leh NHIDC an ngen a. Assam atanga Mizorama balu phur lui an awm chuan an chungah engpawh thleng se mawh an phur dawn lo tih an tarlang a ni. Chakma Autonomous District Council, CADC, Chief Executive Member thar Pu Nirupam Chakma chuan nimin khan Chief Minister Pu Lalduhma kawmin CADC hmasawnna tur thil pawimawh te a sawipui. Pu Nirupam Chakma hian CADC hmasawnna tur hrang hrang a thlen zingah CADC Secretariat Building sakna tur sum 13 Finance Commission atanga awmsa an dawn theih nana hmalak sak turin a ngen a. Heng bakah hian hmasawnna rurel hrang hrang zawh fel loh chu hmalak sak turin a ngen a ni. Chief Minister hian CEM thar hi lawmpuina hlanin CADC hmasawnna kawng tin rengah State sorkar chuna thawhpui zel tur thu a lo hrilh a ni. Nizan khan thingkah daia lirthei che suala mi pahnih an thi a, mi pakhat na takin a hliam. Nizan dar sarih vel khan Lawngtlai District-a thingkah daiah Maruti Suzuki Alto MZ02A3377 chu kawngthlangah tlan niam a. Car a chuang Pildin Pari leh Pularim Road-ah Aizawl Arm Veng South a cheng Third Aira Battalion thingka awmte chu a hmunah an thi nghal a. Car khalhtu Pulal Thawnsanga Lunglei Luangmual chu na takin a hliam a, Lawngtlai District Hospital-ah enkawl a ni. Thudan danin nizan khan thingkaah hian mitthi an awm a, thil tihfel ngai buaipui turin Lawngtlai lam panin Third Air hmunpui atang hian motor pahnih an inzui a, car che sawl ta hian chhum zing karah a hma mite chu tlan pelh a tumna lamah vanduaina hi an tawk ta nia sawi a ni. Mithi te hi nizan khan Third Air Battalion thingkah lumen a ni a, vawiinah Aizawl a vui tura lak an ni ang. Safai Apna Bimari Bhagao, SABB, campaign sang ni 26 hnuaiah Hnahthial khawchhung tihfai hnatlang huaihawt a ni a, he hmalakna hian July ni 31 thleng a awh ang. Hnahthial District Urban Development Officer kaihhruaina in Safai Apna Bimari Bhagao, SABB, hnuaiah hian vantlang inthiarna ti tihfai a ni a, hemi pawl hian July ni 24 zirtawpni khan MHEP Sub Headquarters ten khawchhung tifaiin an lo hnatlang tawh a ni. Kan correspondent report ngaithla ang. Safai Apna Bimari Bhagao hi Ministry of Health and Family Welfare hnuaia hmalakna niin Swachh Bharat Mission Urban hnuaia Stop Diarrhea Campaign nen changkawpin July ni 16 atang khan hmalakna hi kalpui chen a ni a, sorkar laipui ruahmanna angin July ni 16 thleng hian Hnahthialah pawh kalpui tura ruahman a ni. PC Lalhmangaihzuali Akashvani News, Hnahthial. Mizoram State Human Rights Commission chu Mizoram sorkarin a din hnuah vawiin hian chairperson tur leh member pahnih lak luh an ni dawn. Mizoram State Human Rights Commission hi kum sangin 24 khan Chief Minister Pulduma Kaihruai Council of Minister thukhawm chuan din a rel a. Vawiinah Larsap General Retired Vijay Kumar Singh-a'n rinawm thutiam tirin member te la lut dawn a ni. Mizoram State Human Rights Commission-ah hian chairperson atan High Court Judge hlui Pi Marli Vankung lak luh a ni dawn a, member pahnih Pu Kelal Nghinglova leh Pu Vanlal Edmawii te lak luh an ni bawk ang. Lai Autonomous District Council fur thutkhawm ni hnih awh chu nimin khan LADC Session Hall Lawngtlaiah Chairman Pu CL Muanthanga kaihhruaina hnuaiah tan a ni a, session-ah hian Official Bill pathum leh zawhna 30 a lut a ni. LADC fur thutkhawmah hian Sorkar Bill pathum leh Private Member Resolution pahnih a lut a, House chhunga chhan tur zawhna 30 a lut bawk a ni. Transport Department leh SP Traffic Office tangkawp chuan Mizo Taxi App hnuaia in-register driver te tan training a buatsaih dawn. Transport Department chuan training ah hian Mizo Taxi App hnuaia in-register four wheeler, two wheeler leh auto rickshaw driver zawng zawng te kal vek turin a hriattir a, driver kal te chu DA pek vek a nih tur thu an sawi a, training hi Ardengthuma Hall Mualpuiah neih tur a ni. Mizoram sorkarin dan lova family pension la ten anmahni duh thu nge an pension lak te an tih tawpna tura ruahman mekah nimin thleng khan Aizawl District ah mi sawmpahnihin an pension lak te an surrender tawh. Akashvani News Aizawl zawhna chhangin Account and Treasury hotute chuan Mizoram sorkar hnuaiah dan ang taka family pension la thei tawh lo pension rules in a huam tel loh leh lak a phal tawh loh te zingah document dik lo hmanga family pension la zui mek engemaw zat an awm a. Hetianga dan phal loa family pension latute hi anmahni duh thu ngei a tihtawpna surrender hun hawn sak mek an ni a. Hriat lohna avang emaw, chhan dang vang emaw a family pension la mek te chu tun thla ni khat atanga September ni 31 thleng in surrender na hun pek an ni, an ti. Aizawl District-a sorkar hnathawkte pension enkawltu Aizawl South Treasury hotute chuan Nimin thleng khan Family Pension surrender mi sawm vel an neih tawh thu an sawi a, Aizawl North Treasury hotute chuan mi pahnih surrender na an dawn tawh thu an sawi a, Mizoramah hian Aizawl tih loh District dang sawmah Treasury pakhat theuh awmin Aizawlah hian North leh South Treasury a awm a, heng Treasury te hian an huam chin theuh a, sorkar hnathawk pension la te an enkawl a ni. Local Council chu Income Certificate te, Employment Certificate ang chi te tih family pension dil theih tura signatory kha ni sia, document lo pe chhuak tu. Kohhran ho chu an nupui pasal nei leh nei loh ang chi te baptisma certificate te lo issue tu ni sia. Local Council leh Kohhran ho hi hetiang pension an dil dawn hian an ni hnen atanga hriatpui nei kan lehkha an lak thin avang khan Income Certificate te Nupui pasal an neih leh neih loh tih kha chu kohhran atangin. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl tanga puan a ni a, vawiin chawhnu dar hnih leh chanve chanchin thar hi puan leh a ni ang. Prime Minister Narendra Modi chuan Ministry leh Department te chu thawhna tha tak siam tura duh thu leh tum thuhmun neia thawk ho turin a chah. Nimina sorkar laipuia Secretary ten High Level Meeting an neih vawi hnihnaah hian thu sawiin Pu Modi chuan sorkar hna kal laiah hna tikhaih laktu awm thin te ti reh a, department te inpawh taka thawk ho turin a chah a. Pu Modi chuan sorkar hmalaknaah khua leh tuite awn zela hma lak a tul thu sawiin mipuite chu sorkar inrelbawlnaah a lairil luahtu ber an nih thu a sawi a ni. Thuthlukna an siam reng reng chu mipuite hlawkna tur leh an beisei mil zel a nih tur thu a sawi bawk. He hunah hian sorkar laipui ministry leh department hrang hrang ten Finance and Economy, Commerce and Industry leh Technology sector lama an hmalakna tur te an sawi ho a ni. Mizoram Football Association, MFA, hnuaia inelna Ideal Football Tournament chu RG Stadium, Mualpuiah khelh chhunzawm a ni a. Ideal Football Tournament ni thumnaah hian Mizoram Police leh Gangam SC te chu vawiin chawhma dar 11 a inkhel dawn a, chawhnu dar khat leh chuan Veh Dinthar FC leh Bawngkawn FC an inkhel dawn bawk a ni. Nimin khan inkhel hmasa zawkah Aizawl FC leh MLS FC te chu goal hnih ve ve khungin an inhneh tawk a, inkhel hnuhnung zawkah Ramthar Veng FC chuan Kanan FC 2-1 in an hneh thung a ni. All India Radio Aizawl chuan July ni 31 hian kum sawmruk a tling dawn a, All India Radio Aizawl kum sawmrukna champha lawm tur hian AIR Aizawl chu ngawrh takin a inbuatsaih mek a ni. AIR Aizawl Diamond Jubilee lawm tur hian kil hrang hrang inbuatsaihna kalpui a ni a, Diamond Jubilee AIR Complex tuikhuah tlangah ropui taka lawm a ni dawn a. AIR in Diamond Jubilee lawmna hun a buatsaih turah hian radio ngaihlu a ngaithla thin te leh AIR Aizawl a thawk mek leh thawk tawh zawng zawng te sawm vek an ni. All India Radio Aizawl chuan July ni 31 hian kum 60 a tling dawn a, hemi pual hian AIR Complex Tuikhuah tlang Aizawlah ropui taka lawmna hun buatsaih a ni dawn a ni. Diamond Jubilee lawmna hunah hian All India Radio ngaihlu a ngaithla thin te hun min hmanpui turin kan sawm a che u. Silat Hmunsangi, Akashvani News, Aizawl. Pakistan occupied Kashmir-a lungalawna lantir mi 20 kah hlum an ni. POJK-ah hian venhimna khauh tak hnuaiah inthlan thawhkhatna neih mek a ni a. Sorkarin dan pawna hnawl Jammu Kashmir Joint Awami Action Committee, JKJAAC, thlawptu mipui sang chuang Lungaih lohna hneia kawng zawh te chu Pakistan Security Force te leh Police ten silai leh tear gas nen an lo bei nia thu dawn a ni. India chuan Pakistan thuneitute chet dan chu demawm a tih thu sawiin dan kala helai hmun awp tumna hmanrua niin a puh a ni. Chanchin thar chhiar titawp nan a tlangpui. Chief Minister Pu Lalduhawma'n thenawm state Assam-a khuarel chhiatna avanga nunna chan leh in leh lo chan te a tawrhpui takzet thu a sawi. Nizan khan thing kah daia lirthei che sualah mi pahnih an thi a, mi pakhatna takin a hliam. Mizoram State Human Rights Commission chu Mizoram sorkarin a din hnuah vawiin hian chairperson tur leh member pahnih lak luh a ni dawn. Prime Minister Narendra Modi chuan Ministry leh Department te chu thawhna tha tak siam tura a duh thu leh tum thuhmun neia thawk ho turin a chah. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.